ole tuntuma chuan goa kan kal tuma tuipui kam vela kan kalna thalak then khatte le video then khatte ronda katuma he ta hianin video ate thalak ate a hlomin kan kal lawa thangin tuipui kama te hian kan zukala wangin video hlom om theilawa chuwang chuan thalak then khatte nen karon som khum do na chuwangin thirtu te lo hre thiam turin ka nge na ni tiếng lai giống sông sông bát đi na nè mò xí phun để bắt chốt thiếu được đấy tôi là hiam du bị chân gì lâu gì hiền cần đâu đi mẹ cả phải hốc thấy vật chiel na sa em o chuyện từ đó hay phim ole tuna hianin kalangut picha zana rosurbana kan zukal le ni yes luam le vậy Kia saha non ba ke kana non oh yes pizza fish pa ni so fish pa
haning mai soi What a little. ruat la le to tu la bo han min tlak le to tiang vel chu kan din mun ani a king lai vela khen zu in sa khop me a ke ni ka kal pui te hau hi zirlai te an la ni a rui thei thi lampang hi an ti big lova mun thele me mani architect zirlai te an ni lo mani ole tuna hian goa bicha kan om meka tuna kan om na hi kalangu ta ni a chuan hi kanau te ni a chaktar hi pui a architect zirlai ni a hi ruata Wilson College sawma thang le khu chama architect zirlai bok ani tuna hian Mumbai Presbyterian Kausan ten goa Kausan kan thua voinia hun himom takte hun lo khan takte kan mang zo to a ti chuan kan in ki thoveng meka tuna hian kan khenna hotel sai vedan atangin kalangut bicha kan chukha kan khenna tang halote minute som panga vel kia kalania hengla hi inti limna hun te poti la kan sai sual lawanga ki king lai ki like ini hian kan ho chho trep to a tuna hian zan dar som le chan ve ani to a ri a phone na se me a ruwa hi ron tele zau thina na kin November thave la chuan henglai te po hian ruwa tlak to lo chuan a tui hul to chuan ha zuk zin kho thon vel te po an do em don ani keni hi October ni khat pathian ni mang hian Mumbai Presbyterian Kausan ten goa Kausan kan toa i season adom to ang ro tuet la to lawang ti ri rupuin kan han siam na a mai ro chu ro lo la tui hul lawa sur le thut thu thina tuna te po hian ro malin min tlak le to ani tui pi ron phone vel po moi he me a ron var chau de buan zel mai ni lau in post phe ang akal nau thei du chuan yes oi tuna hian goa bicha kan om meka te ka pui te hi kan nau te zirlai tel tak tak te an ni
le video te min lo thlir saka wangin kalom em a min lo like saka in rem ti chuan min lo subscribe sak tur po in karon ngen chewa video tang rem chan dan ang zelin lo da bel zel kan tumanga khati song kha goa lama kan videos kan le kan thalak then khat da theite chu ani a rem chang ani chuan he video hi min lo share sak ve tur po in ka han ngen che ni kalome